Vang e. Kha hei her rawh. Tu ta nge? Nangma ta. Va var tha ve khatiang ka nei mi. Haier washing machine in ka chhuk sak che lawm. Five star rating a nih avangin current a heh lo em em a, vortex pulsator a hman avangin thawmhnaw a sufai bik hle. Toughen glass a hman avangin pawn a dah pawn a eng che ve mai mai thei lo a ni. Chhungkaw tam takin pawn lamah te washing machine kan dah thin avangin a mawih chhiat ve mai loh nan a button awmna bik hi toughen glass a khuh tur vekin an rawn siam a. Haier washing machine hi in lo hmang ve theuh dawn nia. Hei kan program hman hi a nuam ang reng a, bul tan min phal sak tih hla kha kan sa a ni ching khan thu tha khan bul tanna tur certificate a eng dawn kha in an chhuak anga ta tangin damin kan chhuak anga tisa leh thlarau damin tichuan loan lak te thlengin a theih dawn a ni. Tih tha duh lo chuan ka rilru lo awm chu in certificate kha in dah kham mai ang aw ka ti deuh a, chutiang chi tur chu ni lo a, a hralh theih miah lo a ni. Chuvang chuan uluk deuh a kawl chi a ni. Vawiinah hian sawi rei pawh ka tum lo amaherawh chu sawi ngai pakhat a awm a, chu chu tiang kan han en cheu a, kan inhmu a, kan lo kal a, mahni khan ka rilru awm chu. Mizo thalai heti zat kalkhawm hi engti tur pawhin in awm vek. KTP leader ni ta ila, KTP hruaitu ni ila, TKP president ni ila, PYD leader ni ta ila, SAY ah kan inkhawmna heti zat pungkhawm tur hian kan duh che u. Hnatlangah, Zaipawlah thusawi ngaithla turin heti zat kalkhawm chu in tha hrim hrim. Inkhel buatsaih la, a entu ah heti zat hi lo kal ula kan lawm tur zia chu. Tin, chutiang chiah chuan political party ni ila, campaign nei dawn ila heti zat hi lo kal khawm se chuan, Pu Pu Rama kha tiraw Pu Ram, kan lawm ngawt ang tiraw heti zat te chu ko khawm thei la chuan. Chutiang chiah chuan hnathawk tura lo kal khawm phei chu ni ula chuanin A lawmawm tur zia chu amaherawh chu kan van duai a, kan do hneh loh kha kan nei avangin kan zavai mai hian consumer kha kan han ni ta tawp mai ni. Kan consume a eitu kha kan ni ta a ni. A ruihhlo lam kha chu paih daih phawt ang kha lam kha chu in nghei tawh lam a ni bawk a. Chaw te dal te kha a eitu kha in ni ta a. In han thawk chhuak ve miah lo ringawt hi chu Amen mah teh u. Tih hian kem dangah ka la hei ai tam hi lo awm a ni. Central zelah chhuk ila chu ai tam chun lo awm a ni. Chu chu ka rilru awm a ni. Producer ni loin consumer hlang kha helai hian kan han awm khawm ta a. A chhan chu ka sawi kher na chhan chu keini ang kum rual hi workforce an ti a. Hnathawk thei kum rual a ni. Eizawnna dap chhuak tur a ni. I nu chawmtu tur kha i ni. I pa chawmtu tur kha i ni, i nupui chawmtu tur kha i nia. I fate kan inban kan inphar tir lo mai a, fa nei zawng tih la inphar deuh suau in ka ring a. Chhinchhiah leh chhinchhiah loh te maw fa nei hrim hrim kha khang ho zawng zawng a ban phar ho tih la in awm thuau dawn a ni. In han chawm zui lo tawp mai hi uiawm a ni. Thawk chhuak thei rual, hnathawk thei rual thawk si lova Zu leh ruihhlo ina min buai avanga hetia kan awm hi a rem lo a, chuvang chuan Pathian thu hmangin chhanchhuahna kan zawnga OKM helai hmun kan lo pan ta a ni. Tichuan tunah hian Pathian thuin min chian hneh a, Pathian khawngaihna zarah chhandamna te piantharna chungchang te chu mahni pawh khan ka thiam ang tawka ka sawi ve tawh kha ka lo kal khan helaiah khalam kha chu in ngaihtuah awmin ka hre lo. A chhan chu that duhin kan sual a ni tiin hriain sim duh a kal khawm hi chu Pathianin a lawm em em ang. Amaherawh chu kan sim a, kan sim hnu chiah hian tih tur awm a chu chu kan tlak balna lai hi ni ta ni tiru. Kan han hawng a, a lo la ngai reng a, kan thenawm te kha kan thenawm te an lo la ni reng a, kan lakna ngaiah khan an awm tawh lo pawn a piah deuhah khan a lo la awm reng a, in han thleng chiah hi in han hre nghal ringawt a. In antenna chak bawk si. An ni lam antenna chak bawk si. In han in man nghal chat a, a thawh tur lam ngaihtuah si lo kha chuan a ngaiah bawk. In peih lo ah bawk in lut leh thin a ni. Kei ni aiin in ning dru in duh lo a ni. I nghei in duh lutuk, sim in duh chuvanga helai hmunah a mawi lo ni lo se phun chawng mawngah a ni ain awm. In ngaihtuah ngai reng reng lo a ni. A sawi ve thin a tleirawl ho bulah pian tir atangin emaw kan naupan laiin aw kan kal chho zel a, kei chu vawi khat dam ve manah ka aim in life chu vawi khat dam ve manah nih ka tum chu addict a ni ti tu mai an awm lo ang turu. Amaherawh chu ti zat hi kan awm si. Hetah te hmun dangah te hmun hrang hrangah a then chu addict vek pawhin ni kher lo ang, damna duha lo kal te pawhin ni ang. Khawi emaw lai hian kan ti sual palh a, in duh lo thangah khan in awk ve lak lo a, tumah hian helai home a luh hi in duh ngai lo, in rilruah in suang tuah ngai lo a ni. Kum sawm kal ta, sawm panga kal ta khan thlir kih rula in tum miah lo a in awm mek a ni tunah hian. Chuvang chuan chhanchhuahna turin sorkarin tan a la a, tah chuan heng skill training te hi a buatsaih ve ta a ni. Tunah hian a aia lian zawk a kalpui kan tum a, a aia awlsam zawk Sankalp kan kalpui hi a tha em em a kha, eng emaw zat khan training chhuak a, chu aia training na remchang zawk chu buatsaih kan tum mek. Kar hmasa ni lo, thla hmasa ni maw kan lo kal khan ka sawi tawh a, tah chuan tunah hian I kha kan hotu ten Lesde department an lo kal tawh a, enrollment te registration te khan ti chho mek a, a taka hnathawk tak tak kum khat a ni sawmkhaw hnathawk sawlai kan lo kal a, ka en a hmuhnawm ka ti em em a, inkhum tur ni awm tak an lo welding mek a, a piah cement an lo chawk a, khang hnathawk thin ho a kha labour in ni ta a ni, labour kan ni ta a ni. Chung labour tan chuan construction leh lehkhatiang kaihhnawih labour ho tan khan ruahmanna sorkar laipuiin a nei a. Mizoram Building and Other Construction Worker Welfare Board a din ta a. Chumi hnuaiah chuan kawng hrang hranga eizawnna kan dap theihna turin ruahmanna kan siam a ni. Eizawnna kailawn kan nei theihna turin ruahmanna kan siam. A takin kan kalpui dawn hnai tawh tunah in a hmawr kan bawk tep tawh a, chumi bul tanna atan chuan OKM awm home awmna Aizawl West One pawh hi chumi bial chhungah chuan a awm a ni. Chuvang chuan helai chhungah hian kan rawn kalpui dawn a, a train chhuak te chuanin nakhinah chuan dan ang taka zir chhuak te chuanin chumi atang chuan bul tanna turin vawiinah chuan certificate kan dawng. Nakinah chuan cheng singa hu mistiri training a nih chuan mistiri bungraw leina entir nan thil dang eng emaw plumbing maw plumber nia pipe hmanga eizawnna chi kha nih chuan khatiang hmanrua kha indawng dawn a thlawn vekin chutiang member te chuan khatiang chi kha ruahman entir nan puan thui inzir ta puan thui khawl leh a chheh vela a behbawm cheng singa man indawng dawn. Chu chu tunah hian ruahmanna kan siam mek a ni. Kan launch thei dawn tawh a, bul kan tan thei dawn hnai tawh a. Kan hotuten thawk rim em em a, department lamah chu chu kan han kalpui anga OKM home a awm te hi chutiang eng nge ni umm a zar zo tu tur kan ni dawn a ni. Chuvang chuan theihtawp kan chhuang. Ruihhlo ngai tih te thil dang te hi chu kan nunah a lo awm ve. Kei pawh hian sim tur ka neng helam pawn sim tur an nei ang. Nangni chu in sim tura langsar deuh a in mualpho ta a. Kan mualpho ta sa sa in tia insiam that a hnekin mualpho zual zel ang in tia in tih belh zel a in tih belh zel a in duh lo ruamah in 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 lut ta a. Tichuan ok mah pi Ruatpuiin rawn bel ta a ni helaiah. In duh reng reng lo khan in lut tawh. Chhanchhuahna dar Pathian thuin chhanchhuahna Pathian hmingin Pathianin min chhanchhuak ang kan thlarau nun kan tisa nun kha kan kan tawngkamah chuan kan banah Labour te banah kan kai dawn a ni kan ti a, chu programme chu helai hmunah pawh kan rawn kalpui dawn a ni. Chu chu theihtawp kan chhuang a, hmun hrang hrang tia hei hlawhtling lutuk si lo kil tina han tih ang chi ni lo khan hmun khatah kan insawr bing dawn a tichuan kan han ti chho zel ang a, zawi zawiin i hmasawn zel kan tum chungte chu vawiin chawhnuah hian kan sawi duh a, pahnih chiah ka sawi tawh ang. Dawt lehah chuan dam hlen theih a ni, dam hlen thei a ni. Mi pawh an dam hlen tawh a ni, dam hlen thei a ni. Ring lo chung chung dam hlen theih in ring lo chunga OKM a in lut duh a nih chuanin ka fak ngawt ang cheu. A peih awm loh ve e, hmun hma pawh a lian lo a, han zik marna tur pawh a awm lo a, Nula thlir tur pakhat maiin han nei lo leh nghal a, hei vawiinah kan rawn hruai a, hei kan office lam atangin chu chiah chu ni leh nghal a, in inmelh ngar ngar hlawt mai ni nangmahni. Tin, Mizorama chawhmeh tui berna pawh ni bik lo a, chutah chuan in inkhung ta sa sa, in rilru siam turin vawiinah hian kan ngen ve teh ang cheu. Ah, kei aia sawi thiam hian an ngen fo tawh cheu a. A lo hlawhtling lo ve fo tawh bawk a, a then chu hlawhtling em em ve thung a. Vawiinah hian chumi ka sawi chhan chu Mizoramah hian awm tha duh lo hi kan van nei leh lutuk a. Sport ah pawisa kan dil a awm mang lo a ni. Kan football player tha ho khutah Kolasib a kan enkawlna Saidanah leh Lungleia Zotlanga kan enkawlna football player tha ho under 17 leh under 19 team tana pawisa sawrkarah kan dil a. Nangmahniin a source lo zawng mai ro min ti daih mai a ni. Kulhliapa addict ho ei tur chu ei tur tui zawng zawng leh eng nge ni kha an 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 damdawi zawng zawng nen pe dur dur mai a, a pawisa sen kha a tam em em a, mahni pawh ka sawi chhuak a ni. A tha ho aiin a chhe ho kan duat hi dik lo ka ti a, ka tawngkam hi chu mawi chiah lo, a sual ho zawk in duat a te ka ti a ni, a ni deuh a nia. China ka sawi ang khan chu that tum zel pawh ni lo, a tha sa, hmasawn zel tur khung khawm pawh sorkar in harsa tih laiin a awm tha duh lo ho hi min han duat em em a. Chutah Kohhran in a duat cheu, khawtlang in a duat cheu a, Pathian miten an duat cheu helai hmunah heti zat hi min han chawm ta tawp mai a ni. Chulai chu ngaihtuah tha chiang ila thain ka hria. Chuvang chuan dam hlen lo tur chuan ok mah hian lut suh u. Dam hlen turin lut rawh u. Rilru a pau khauh chuan tih theih a ni. Kan la ti ve ngai lo avangin a safar nat zia te, a chak nat zia te kan hre lo. Sawi awlsam pawh ka tum lo. In tawrh hi a na a ni tih pawh ka hria. In paltlang hi a hrehawm tih pawh ka hria. Amaherawhchu Dam chhuah tumna tak tak mipa kha in ni ve a, vawi khat chiah in dam dawn a, heti ringawt a awm hi chu in peih loh kha a ni, in duh loh kha a ni. Addict tam takin an sim tawh lo mawle tiru, a awm avanga ti leh ringawt lo tura rilru siam thei rual in ni ve in ka hria vawiinah hian hrehawm tawrh pawh huamin in lo lut a, then te phei chu in duh lo chung an nawr luh te pawh in ni ve bawk ang a, engemaw zat hi chu dam duh ngei duh a lo lut in ni. Chuvang chuan i dam hlen law law teh ang u tiin rilru i siam ang u vawiinah hian. A tawmna atana ka sawi duh chu skill development kan kalpuina kawngah OKM Home hi OKM Home banah hian kaih zel kan tum. Hma bakah eng nge lo thleng dawn kan hre lo amaherawh chu Pathian khawngaihna zarah hetiang ti thei dinhmuna kan ding a nih chuan in training na tur te, in bul tanna tur te, in dam khawchhuahna tura eizawnna tur in zirna tur hi Theihtawp chhuah helai hmunah hian kalpui zel kan tum dawn a ni, ka lawm e. Hei cement mixer helai kan hmuh hi OKM a awm ten eizawnna bul an tan nan te leh OKM ina tangkai taka an hman turin LSD department in kan hlan e.